kumsang ni le so ma kha chuan tu nangin smartphone te la tha hek lo phone a camera om to dek dek chuan mani kola ani lo vek chuan kopui te thona tia saruak thalak ti borvel chu sa pho poin an boi pui viau mai chung thalak theder chu mi pakhat hunter mora anti chuan sum siam na tan ahmanga mi nun ati chiat na sat ba ka mi ati mual pho na sat te mawangin interneta huat lo berani tin Rolling Stone magazine chuan a chanchin an lo tar lang kal to a meiche pakhat thalak a pho chuwa wangin anu chuan a beizuya khovela hacker group larber anonymous te FBI te thlengin anin rol ta hial abultran na chu kumsang ni som khani hantara hi angai zong pakhat nen a chetheyang berin anin bana athin rimin website is anyone up ti chu phubalak natan asiama abial nu thalak thom no hamang lo te chu uploada hetiang lai hian phubalak natana thalak thedar hi danin aphal lo na omlem lo hantara thian te chuan anbial nu hlui te timwal phona tan thalak an ron upload ve boka in timwal pho konga interneta ahmashruai tu chu an ron siam chuak ta ne he website hanchi momdan chu thalak an post reng reng chu an social media account tele an phone number te thlengin an tar lang kal thrina an timwal pho te tan chuan nadu tak turani hantara hian thalak pahni khat upload ti lawa chuan he website mang tu ten thalak an submit thrin nina soya tu tenge ti hriat lawatranga thalak lut mangin mi tam tak chu anmual pho pha ta nge a hunter more chuan dan nuaya thiam lo na anei lo nina soi thrin in timwal pho na tur platform chu asiama ma se aron tho tu te chu midang vek kan nia in timwal pho na hian thiam lo na anei lo nina soya Facebook po hian ahmang tu te thu post le thil thedara mon phur lowa chu tiang deuh chi achu anita ome hunter hian thiam lo na anei lo nin soi ma se he website ta te social media tanga asoi chua du da na tangin in timwal pho na chu poiti na anei reng reng lo meiche pakhat halak aron chuak thuai do na indu tokin an chia lo lo ro ule ti te chu asoi du dan ania thalak an thedar sakte hian pai turin an ngen thrin shreoman ti thu tele anja thu te soin khongai na andila hunter more hian alo nui san mai thrina thren khachu an thalak thedar aya chiang jok lak tira mundanga thedar sakte po aneya za ngai na anei hlol lo interneta hian miswalanga alan chu asum huna thatakani ti hriata wangin aswal theyang ber poisak nei lo ang berin a in lantir thrina chu atak taka po anina dik tak niin alangane a website siam hi kumsang ni som pakhat chowa khan alar hlea thlakhata tlo tu mi makta duai som thum te nein hunter more hian thilzor chuale advertisement atangin thlakhata dollar sang ri atanga dollar sing khatle sang thum te alalut thei nina soi mi pakhat ani na chu mi hne thei na riau aneya a website le social media kaltlangin fans ru kol asiam theya chung mi te chu family anintimai thrin hunter chu pa tinan kowa hunter hian thila thak tak tak ti turin a chau chuaka ama ngai sang tu le zui tu te hian engtianga a thak poni se anti hlotlin sak zia party a huai hota ama mut puitum mei chia anin tlar ol lo boka ama zui tu te hi alarna bel cha tu an ni ti hrein poisak nei lo le miswal ni chu poi ati hau lo hunter more hi internet khovela troll masaber ani tamai ome kumsa ni le som pahni khan a website ta hian meiche pakhat keila lo si thalak phauchuania
a Facebook account te nen lam an tar lang tela a thian te kal tlangin a thalak pho chuani ti chu keila hian alo hreve a ayen chuan anun zong zong chu adang lam ngal vek donin ria internet a chuan thil hi akum hluna norele mai thei ani to ngai lo he website atang hian website danga athalak chu anson thuai don ti ria kum khua in website ranga a in son kwal to thin athalak an pho chua sak chu hreom ti na tham ani to a comment section lama lepchiale mihurangin an chuwa an social bonga athala kai main an soizui na chu tor a harzok ma ome kaila hi kumsom pakomi ania ati ngai na hrelo chuan anu charlotte apunta ne charlotte lo si nu pakhat ve tak mai ania lemchan lama kumsang khazakwa somria chowa khan alo tal hrep towa chanchin bule magazine ate thuajiak fo milar ho inti hlimna le in mu khom na lu ruk hrat takania alu theilo na tura lu theidan da phi atlei rol lai atangin aching tran towa US president le mipoi modang veng tu secret service te poin andang zo ngai meu lobane mipoi mo le milar om khom na lu achina tang hian tumru na anei phana sa hle ni na soi thrina afanu thom no hangmang lo thalak adar thu a ria chu arang theyang bera lak thak ani theinan ma ala zui ta ngala hunter mor ukil avabe popa mase ti swaleng ma kan nei lo tin tranalo kho thunga charlotte pasalle kailai pasron ni bok charles achuan ngoisan mai turin acha ma anlak na sat pole kailai mol phona chu atipun lun mai tura angai wanga ne charlotte ro chuan top sana tum lo hle thunga hunter mora website le social media athil ti atangin ama zui te chu mimol pui poisak nei lo tak te ania antan chuan hunter chu pathian te naw aniringot maya chuwangin a hlo om theidan tur chu a hrethiam heti chung hian hunter mor chu po thak atum hle po thak theina tur hi remchang pakhat awma kantar lan towangin phubalak na ta na thalak thedar chu danin akhapran lo mase fanu keilai thala ke ro chu ruk chhuwa ninalang keila hian athalak chu ama pindana ala kania midang hnena athon chuak mi alowa afona mun ola nei to lo wangin a emaila thalak chu athon luta chuta tanga put ru chu ni in alanga website a athalak an pho chuwa ma hian kelai email chu lu theilovin aom boka a password athak nuwa amang le thei chau a email chu an heka athalak an ru chuak ani chuan chu dan manga hrem thei ani ta thung charlotte chuan afanut halak chu ruk chuani tiafin fia theiamo midangin an tok ve tianem nget theiani chuan FBI ten an chui a beisayane afanu email an hek tifin fiana tur chu a hmu mai lo heti lai hian hunter mora website a chuan mei chedang dang thalak an ron pho chuak zela alun cher khop mai hunter mor hi milar te naw deuh te po anita nge a hetiang lai hian kumsom ni paruk mi ni in kumsom thumatlin huna a website mang hian millionaire ani to tur thu te asoi war hle media rangin a chanchin an ngai vena chanchin bu radio le tv ate alang fo mai heti lai hian charlotte chuan mei chedang thalak aron pho chua te chu abe popa an lo khongai thla khlom khop mai an zinga pakhat phei chu a thalak an pho chua wang hian inti hlum tumin damdoi eya ICU wa dain anun na an chan man thunga beise na reng ka nei to lowa kanun hi chengoi ngoin ka hria mani in rin tok na ka nei lowa ka hna te chu phulova ka nga in nun hi ka thalhel hlol lo atia
pakhat le chu fanei to ania abial pahlui hne na athala ka thon chu apu ruin hunter website a chuan a intar wang maya abial pahlui chuan a thedar ani lo thua soi ve thung hengmi te hi Charlotte chuan bepopin ka fanuin ator ang hi in tur ve a in thiam lo na ni haulova in mual phona hian pui theina cheu kanei takin in chanchin min hril theyem tinava zota an thalak puruk dan te chu an lo hril hloma website a an thalak phau chua sakte abiak tam taka tangin mi somli vel chu an account heka tangin an thalak ruk chuani ti hretheya a then chu an kopui hlui ten an upload te a then chu mania upload te po anom ve boka account an hek dan hi a inang khat tlang viau keilang chi akhan an email a an lu theilowa ni reilo te hnuwa an saruak thalak te thom no an hak manglo na te chu website a hian phau chuani Charlotte chuan heng mi somli te thilton hi thedar tlaka angaya media te abepopa mase media te chuan ithil ron soya hian news story om lem lo an lo ti sak thung heti lai hian hunter more ro chu tv ma a in lan fo to a thil tia chuan in chhirna anei thu asoi ngai lowa atwar tu te hne na chuan tuna chuan pudru tura in du chu athla la to su tizir tir na chu in hrethiam to in karing tiin antorna mual phau thlak tak mai chu education nang dewa te achua du lek chawa tv a in lan tak chena phei chuan a website chu america mai nilovin khovel ram hrang hrangin an hrepopa tlo tu an pung thur maya tlo tu an tampo le advertisement le adang atangin sum alalut nem ting mayane media ten athil mu chua an puan zar sak du lo awangin Charlotte chuan blog manga puan dar atumta blog a chuan athil ria tangte chu aziak chuaka mase blog chu hunter mur zui tu family anti te chuan aron hek sak ta thunga trong chuana anei le talo apasal Charles hne na ahril chuan hacking chungchang chu an khin le theina tur ani dan a hrethiam veta a Charles hi ukilania hunter mora ukil chu bepopin kelai thalak an dili tani lo chuan an khin tur thu te engti zong poin hunter mora chuan dollar sing tel a choi ngei tur thu a hrila la thaturin darkar chan ve chung huna pe zui bokane hunter chuan kelai thalak chu alak thak sak tange ngeya he website atanga thalak adilit masak ber anita hial ome afanu thalak om tak lawa chuan Charles Sian Charlotte chu athilti topsan to turin atia mase Charlotte chuan kalpui zui zel alatum thunga afanuang boka tuar tudang thren kha chu inti hlum tumte zakle hreom tingoi ngoya hun mangte chu lamchia thei niin a in hrelawa ator tu tam tak tan chuan anbei seina om chhun ani dan a in hrethiam bok ator tu dangte abiak po ma hian Charlotte hian hacking chungchang hi police te hne na alo hril towa engtin ma an ngai sak du lowa FBI te hne na a thlen boka kan lo beleang che tiin thlathum chung vel zet an riala hunter mora chanchin ronti chuak tu journalist pakhat hne na hacking chungchang hi Charlotte chuan a hril le ngata chu journalist chuan engemo om ani ringin a chui zuita hetatang hian FBI te chuan an ron ngai ven pha ta ne FBI ten Charlotte thil chuina an han mu chu investigation alo ti thahle maya hacking chungchang chu ol samzo kin an chui thei pha ta an account an hack saka te chuan email dang pakhat hi alo om tel vek ti an hu chuak chu hackerina hnut chia tialang chiang emema achan chu email nei tu te hian an password chu thlak te ma se adu hun huna a thlak theina tura ati
ania FBI te chuan chui zui thei tur thil an nei ta ne hetila hian FBI ten an chui ta ka chuan Hunter Moore chu a in ro saku ku krenga a chiat na tura ronum zui te chu zuwa atum lo thu te soin ama ngai sang tu te a fui kuala Charlotte Poin reilo te hnuwa tha vauna adong ta chia rengane FBI te hnu chuina chu akal chak lo khop mai he thu buai rual mum tur hian kum ani lo chuan thlatel fe kan mamawang antisa renga account an hack sakte tang chuan hacker la tuai deuh chet na ni tian rathiam hacking akal pui dan tlang pui chu Facebook account a hack phota chu account ta tang chuan unfriendly sami te abe popa ka email password ka thei hila ka phone ka ti bo box ya I phone a pin ka ron thlenti ranga min ron hril theiem tiin awangen thrina ron thon ro anti chuan pin chu SMS in a thlenga an va hril le thrin ma se email siam thatna tur ni lowin an email password ti danglam theina tur zo kaloneya chumi hmang chuan an email chu athunun sakta thrina email a chuan saruak thala komani chuan chu aruk chua sak thrin heng email te hi ala suam non le du dona chu wangin password ta thlak theinan a email chu secondary address a ahmang ta thrin boka a email hnut chia du dana tang hian FBI te chuan hacker ton thriat langa vaklo le thiam lutuk lo apoi khoitok vela thiam vezul si an machon niin anin ngai ane FBI te chuan a email address atang hian an chui zui le ta khoya tang nge ahman thrin tiin IP address hriat chuan tuma IP address hi internet a kan in address ang dewania internet connection tin hian IP address chu a hrangin an nei thlia IP address hriat to chuan ol sam takin khoi hmuna nge an omti chu a hriat ve thei ta thrina hei hi tun thlenga hacker hovin an lahman tangkai mane IP address atang chuan hacker pakhat Charles Evans account ani tian thria a email khoina IP address anen dikatangin Hunter Moore IP address nen ain nai hlea in threnom loka an om tian thrachuaka an pahni hian an in zomani chuan Hunter Moore hian poya khoi ve don tinania chu fin fia langai chu ni FBI in is anyone up website an chui hi kumsa ni le som pahni kumtira ania an chui atang hian Hunter Moore chuan atal boy hle ti hrathiama website lama sumdong inti du dana do tu chuan he website a an post thren khat chu kumtling lo thalak te ni ti te a hai chuak ta zela chumi hmang chuan Hunter Moore hi chimbudoin a website lueme mai chu dollar sing khatle sang ni ve lekin alei saka is anyone up website mitam tak mual phona thlen tu chu atop lailoka an thalak an lo upload to te ro chu servera ala om ta thungane FBI te chuan zoimuangin ma an son zela events ale Hunter ate in kung kai theina lai tur an thria chuan nuwa email in engen soi thrin ti hriat chua angai le ta chumi tur chuan courta phalnan la Hunter Moore chena in chu vadapin internet khoi theina thil zong chu anwaman sakta henga hian fin fiana kan zonganga thiam lo chantir turin kan ron kir le ang antina tlukane Hunter hian a website ral chan chu mi ati mual photo te a in chirwang nina soya asim mangin a in lantira ateu lo mai ahnu loka anina dik tak chu aron lang chuak le ta National TV pakhatin an komtrumin Charlotte nen hian anin chua chala afanu ati mual phodan chu internet kaltlanga in pong sualna nia hria thu te asoi hiala Charlotte chu Hunter abeitu langsar berangin aron thangta mitam takin antran lain
Hunter atrantu te tan chuan hmelma number 1 ani ve ta thungani FBI ten Hunter Mora an chui rap na chuan alarna abel chana sa ema a website chu omtolo ma se ama ngai sang tu te an pung zele mo ti mai turani apian thar na chu asima miswal ani na chu alantir chhun zom le ta party buat chayen mun ranga azin kwala rihlonen mi pat mei chiat na nen chengap tak aniringot mai Hunter chuan is anyone nap chu aron kir le do ne tin thu chua anei ta thua ya tun trum phei chu an thalak an phau chua te chu ol sam zo ka an zon theinan mepa an address te an phone number te tarlan ani yang website masami te po ron phau chua that ani le vek do ne aron ti ta piap mai alo ti mol phau to te tan a website ta top chu thil lo mom tak kani lain thar tho ani le tur chu hu phurom du tak turane Charlotte hian chuti taka cheta tum chuan kanin do chhun zom zel ani ang chu tin Twitter Hunter Mura chena in address chu a phau chuak ve ta adudu in lungoi lo na chu vathen ve to mai ro u ate Hunter Mora zui tu te chuan Charlotte chu anron vau zui ta chi renga I chena country a kanron pong sual don che antia anlen line ngatte anron be pop thrina a website leisak tu po khan vauna adong nual bokane tharum thona thlen ma in hackerin telcom anonymous santi te chu anronin lan ta hlau zo ka Charlotte an be popa kan puyang che tinan ril Hunter Mora chu an bitu mani tian puang zui ta boka anonymous hi melma siam chi lo takani ome Arab Spring lai khan Egypt rama internet an lo khoi chiam to internet chung ril dark web pa kum tling lo laka poi khoina an hai chuakin diklovan thria ta chuan hacker rual te hi anron che chuak thrina tun thlengin Russia le Ukraine boina po anla che chhun zom ta zel bokane Hunter Mora thil ti chu in ti du dan le indiriam na ni tin an beita athala kan da that zong chu anti chiat sak veka Hunter Mora social security number an nore sakin California state a thiangin certificate an siam saka document atang chuan Hunter Mora hi thlakhat chung vel chu athi manani thiltui hnai lo tak kan thonin a bank account a poisa om zong chu ti du dana tuar mei chia te en kol na tan an pevek boka minti chia tum tu te chu kati hlum vekang tia in ro saku kuk thin Hunter Mora chu angoi dak mai a website thar tur chuan atak ram athleng thei talowane FBI te chuina chuan kumthum chung vel zet tawa hemi chung hian Hunter Mora le events ate in biak na chu an hai chuak theya anin kung kai na chu riat chua anita kumsak ni le som pakhat khan events a hian Hunter account ta hack saka Hunter hian chu hria in events a hi azong chuaka thopuya asom zuita account tam theyang ber lo hekla saruak thalak lo ru chuak ro kan post thrin donia tin events a hian thalak ruk chua na athoka Hunter hne na mi pakhat thalak chu dollar za ten a hral thrina a hral hnu loka Hunter hian a website a pho chuak le thrina mi ti mol phona chuan thalak ru chuakin Hunter Mora chu a in nam hnoi ngei ti riat chua anita ne FBI te chuan hu buayan siam saka Hunter Mora hian athiam lo na pomin kumsang ni le som panga February thla khan kum ni le chan ve chung tang turati ania kumsang ni le som pasaria tani na tang hian achuaka interneta mi ngei lo ber hi achin riat tur atlem ta phar mayane athopui events po kumsari chung tang turati nia mase kumsang ni le som pasari ve khan chua ti rane interneta inti mol phone hi chu
tu ti hriat lo ten an du duwa walau taka an lo soi thei to wangte in ator ana zual bik ni in atwar tu te hian an soya chu baka nore thei lovin a omreng to thin atwar tu te mangan zia ngai tuin Charlotte Loss chuan a him na po ngai to lovin tu ma boipui ngam lo chu a boipuya a fanut halak pu ro tangin internet troll masaber chu thole thei to lo turin a po thlak thei pha ta ne